kan body weight te kan lo manage du te ni chuan emo kan thau bel du emo kan chair du te kan lo manage du ni chuan ang exercise nge laila thang tilama lu tila ama sa ka soi du chu khodang danga veng dang danga gym lak na mun tam tak oma engte a hianin professional gym trainer te no mani certificate nei te chuanin license nei te thleng pon nyanga anni hi ke chu karing tok em a kan chair bel nan emo kan thau bel nan te chuanin exercise nge tila tha te chu anni hian an shem em don ta anni ne na exercise lak le kan taksa in train hi ke chuan tha ka ti ni amai ro chu minol puite hria da tan engte exercise nge laila thang ti chuan pakhat na strength building emo muscle building kan tiang chu hi mizo tong taka soi don chuanin kan chak le zwal na tan emo kan sek le zwal na ta na exercise kan la hi ni exercise te kan lak chuanin automatic in nachina calories kan taksai na alak lu chi thum ka soi ta jinga chini carbohydrates le proteins te kha kan mo nge nge ya lelam zong takin kan taksa hi motor nen in tekhin taila motor engine tha engine lian ani phot chuanin petrol amang he ta ni fuel tila fu zong chu fuels among he ani chung teng bokin mai cha pon se mi pa pon se kan taksa lo mama kan ti sa lo thata khan te anga kan lo sek te ni chuan kan taksa in calories among tamani om je chu kan lo om mai lai point kan taksa in calories among tam de big ta ni chu chuan panni le na chuan enge om ti chuanin cardio exercise te ne heng hi engte exercise nge ti chuan kan taksa hi ha tura vung taka thil ti exercise te heni ball pet plan ang chi te cycle chuan ang chi te po hi te lang chu china kan soi tong khan motoring te khin leila kan engine kha vung taka tlan tura kan manangai wangin petrol tui a hele zol be em ta chung tiang chuanin calories po a he em ta ni kan sa them meng chu thang tiang khanin thang exercise panhi te kha atlang puya kan ti thei te chu ni exercise lak chau ni lo point ni tin kan che dan step kan chuk chau na te kan ban kan vei mai anga te po hianin calories chu kan taksa na lo mang thiang ni chonin kan bank account a po ni khata cheng som ni lek po kholila khata chon cheng tam tak alo pung to angin ni khata kan taksa na amomo aya calories som ni lek po kha khata chonin thau dewa thau chha tam tak neya kan chuak the ni chuwang chuan film khur taka exercise lak le che chhuate apoi mo ni ole heta hianin mitlang pui mitam jok bangbo taka siam thei tur thil pakhat chu ni tina kan ei le ina hian calories engzan nge tel ti kan chu tang ti hi ni mai theya hi mitlang pui tan chuna hardon a achan chu nachina ka soita registered dietitians te doctora te po nutrition lampang le ami ei le in lampanga thiam big subject zir big ten omawangin alandan a chuan heng lampang hi subject khat topa zirbel tur tam ni na langa amai ro chu gym trainer te hianin proteins te eile in tur calories vel te an shave tura karinga an mani te nena training laka eile in lampo consultation laki apoi lo viawang chon lelama chonin tunang laya technology aron changkang to a etia phone nena camera in kan scan anga athala ka zirin calories engzang nge he ina telti ron chu sak thei tu app te pon siam chok to a chuan ai te po lo om ve to a engte hi kan man thiam khot chuanin kan eile ina tel calories te hi kan chut thei don ni ole ho sakte kan dua kan bank account te le kan budget te kan calculate kan chut thin ang hianin kan taksa cher emo thau kan du chuanin kan calories te hi achut ve thei ni intin nge ti chuanin kan taksa hianin ni khata energy aman zong hi total daily energy expenditure tina ko theya all samjong in TDEE tiponan ko thina ni chu kan taksari zong nena mila ni khata kan taksai na calories amamo za ta ni chu engtinge chu dan tur ti chuan amma sabberin engma kan ti lo kan muthil le lai puwa kan taksai na energy amman za ti hi oma chu
basal metabolic rate BMR kan ti thei ne chu engtin nge kan chut chua thei ti chuanin mipa ini chuan tuna i body weight i kg a khanin somni pali multiply bella chuti chuanin i basal metabolic rates chu ingang mei chei lo ni chuanin tuna i kg a khanin somni pani bella i BMR chu iron huang entirnan mei cha pakhat hi kg somruk alo ni chuanin somruk a kha somni panin kan multiply anga sangkha zathum somni kilocalories ani donani a unit chu kilocalories ani chuti chuan kan taksai na adam kha chona na basic amomoza BMR chu kan shatawa chumi etanga nitin kan che dan kan nun dan na zirin nilenga kan taksai na calories amomoza chu danglam theni office sa thunileng le exercise langai lo mi ni chuanin i BMR basal metabolic rate a khanin 1.2 kha multiply belangai nga kar khata ni khata tanga ni thum chunga exercise la thin mi ni chuanin 1.375 nenin i multiply belangai yang chuan kar khata ni thuma tanga ninga chunga exercise la thin lo ni chuan 1.55 in multiply belangai nga nilenga na room thokte thokrim deuh te mo ni tin exercise la thin te kan lo ni chuan 1.725 nena multiply belangai yang khang tiang khanin nilenga kan taksai na adam ko chuanan basic a amamo BMR a khanin kan che dana zirin heng number ho hi kan multiply chuanin ni khata kan taksai na total a calories amamo za chu kan chu chuak the ni chu TDEE kan tia china soitong khanin total daily energy expenditure yani ole calories te hi ni khata engtiang takin nge eila thang ti chuanin za somthum hi proteins e tha sa te artui te le bekang angchi tangten protein si kan dong theni weight loss cherbel kan du lain thau chha chau paya kan ti le kan muscles te ho tlatel lo turin min venga weight gain te ma thau bel kan du lai pon thau chha ne na thau ne lova ti le sa ron mam bel na tanin min pui theni chuan calories za somli chu carbohydrates carbs te ho kha e tha bu te alu te le changchi sang tang kan dong theini chu kan taksai na energy nei na tan apoi mo berania chuan abang somthum percent kha chu thau chi khat chu e ve tho atha ni hriat te avocados te chuanin nuts chi sang tang ten kan dong theya kan taksa hormone chet kol dan vel von that nanin e ve nge ngai ni ole atom na tan chuanin kan taksa cherle thau in kar chu kan calories elo in kara ain ngat thona in cher kan du chuan abik takin body fats kha pai tum athani chuan kan weight te na pon te na kan kg landan zong chau kha focus kha athaber lowa chuan sugar angchi tele thau tel tam hi kan ei chuanin energy thatak chumin pathei amaro chu khamia kan ei luzat kha kan taksa ache chholawa kan man theilo chuanin thau chhia angin kan taksa acham hlen thini heng thau chhia ho hi pai chhole a har thina exercise tam tak lak te ngai thina ni i taksa kha i thak danglam thei ti in hriala ni khat thil thua ti thei thil chu ni lo amaro chu ni tena exercise lak zela eile in film khur zel chuan thalinga ruknuwa chuanin mithar ang lakin in thak danglam thei ni ole kha jong kha voina kron share thei chu nia he video hi lo hlok pui nge ka bai se ya cher du emo thau du ani lo pon gym kaltum thian te nei chuan he video hi lo share la lo like emo comment na goal te nei chuanin min discuss pui theya chuan he channel hi khong ai tak em lo subscribe don ya next video in holiang